Kan sawi anga cigarette ka ri leh leina tih kha a inhmeh hle ka hria. Ani hi leina reng mai a huang reng bawk a, zanah pawh hian a leina kar min rawn duh ni. Pathian thu lo ngaithla ila. Chanchin tha Mathai ziak bung hnih chang khat chang hnih chang thum thu Pathian pui lo ngaithla ang u. Tin, Lal Heroda a lal lai a, Judai rama Bethlehem khua Isua lo pianin ngai teh khawchhak lama ta mihringte Jerusalem khua Jerusalem khua an lo kal a, khawiah nge Juda te lal lo piang chu? Khawchhak lamah arsi kan hmu a, amah chibai buk turin kan lo kal a ni, an ti a. Tin, Lal Heroda chuan chu chu a hriat veleh a mang ang ta a, Jerusalema mi zawng zawng pawh an mang ang ve a. Zanina thupui tana kan than chhuah chu khawiah nge Juda te lal lo piang chu tih hi a ni. Lalpana thu kan chhiat te mal min sawm sak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian ropui min hmangaihtu, min hmangaihna tharin kan hmu zel a. Mi thianghlim min pek a, kawr note in harsatna tawk lovin, i biakbuk thianghlim nangmah fak theihna turin ka min pe a. Hlim takin hun min luah tir a, zan i hun tha min rawn pe leh ta a lo thu kan hrilh che. Zara hian amah fak turin engmah tih theih kan nei lo va, kan lian tawk bawk lo va. Amah rawn chui thatna zar zotu leh nangmah neitu kan nih avang erawh chuan chak lo tak chungin i hmaah kan lo kal khawm leh e. Kan hunte kutah kan hlan a, Lalpa kan Pathian zanah hian kan han in a, rilru kan ngaihtuahna te pawh a inang lo va, kan mihring nun zia leh kan nihphung pawh a inang lo va. Ka rilru chuan thil tam tak a ngaihtuah ve a, Mara chu rei tak han sawi na hun erawh chu a ni lo va, kan teh dan erawh chu inang lo thei mai thei a, ke rei tih leh Ngaithla tur ei tih dan te pawh in chiang lo thei ang a. Kan thupui kha a lar khawp mai a, Bible hriatna lam atang phei chuan zan hian a kan hriat loh la chhuak pawh kan ni lo va, kan sawi bak leh kan chhiar bak te kan sawi tur pawhin sawi thei tur vek kan ni awm e. Khawiah nge Juda te lal lo piang chu han tih tawng mai kha thupuiah kan rawn thlang a ni a. Chuvang chuan kan ngaihtuahna-in a pian ang kha kan lo sawi ziah ziah ni pawhin a kawi chuang lo va, Pathian thu kan hriatna a ni a, tih tumah dem tur kan awm lo ve. Chu kan sawi hmasa leh duh zawk a ni. Tichuan kan thupui kha Bible thu a nih avangin Bible-ah hian a lang chiang kiau mai a. Zawhna a ni bawk a, zanah hian zawhna reng reng hi a chhangtu inchawp leh chila chhang a, chhang thiam viau phei chuan mark tha deuh a hmu a, A grade ah te, B grade ah te, ah first division kan ti dawn nge ni, second division kan ti dawn nge ni, chutiang chuan tha taka zawhna chawp leh chila chhang thei hi chuan mark an hmu tha thin a ni. Zana kan zawhna erawh hi chu a mak ang reng a, Bible an chhiar hian chawp leh chila an chhan mai hleih thei lo, chhan chak awm bawk si. Khawi anga Juda te lal lo piang chu an tia a zawngtu lam leh a pantu lami Zaina zawktu ngei te pawh hian chawp leh chila chhan a hriat an chak hmel khawp mai a, mahse an chhan mai hleih thei ni bawk si lo a ni a, khawchhak mifing te zawhna a ni. Khawchhak mifingte hi hmun hla tak atangin Lal Isua lo piang tih an hria a, an ni erawh chuan khawchhak lamah arsi pawh ni loin Lal lo piang a, Lal Isua arsi, arsi tih kher a ni, arsi kan hmu a tih a ni a. Tichuan hmun hla tak atangin Jerusalem an pan a ni tih kan hria a. Tichuan Jerusalem an han thleng a, Jerusalem an panna kawng kha Zanah hian Bible-ah engtin nge a sawi ka hre chiah lo va. Khawchhak mifing te hi lal chibai bawk turin arsi a hruai a, engkhumah nge an kal pawh kan hre chiah lo va, eng motor nge ni, a airte ten an khal nge ni kan hre chiah lo a, an khal chiah lo nih pawhin a kawng lam kha sawi awm chiah lo. Arsi kan hmu a tih kha ni mai a, an zui tu an zui leh an kalpui a kha a hruaitu kha a rinawm tet tlawt khawp mai a. Thil rilhlelh awm tak chu nih kan ring lo va, hmun hla tak atangin Jerusalem an pan a ni. Tichuan, Jerusalem an han thleng a, Khawchhak mifingte Jerusalem an han luh khan Bible-ah hetiang siam siam chuan a ziak lo na, amaherawh chu a tawngkam leh a ziak an chhiar hian a dinhmun a hriat theihin kan hria. An nilo hian hriat an duh a, hriat an chak a. An hmu hmasa apiang mai Jerusalem khua mite an zawk chawt chawt mai kha nia, tihtu nei leh tul bik nia an hriat te pawh an kuai her chawt an zawt zel mai te pawh a ni maithei a ni. Khawi ngai Juda te lal lo piang chu tih kha a ni ber mai a, an zawt zel a. Lal thar pian thu a khua mite ngei ngei tan chuan Hretu leh hriam leh inhriate rawn kal a, a pianna hmun Jerusalem aw, Jerusalem khawpui velah Lal thar pian thu hretu nia an ngaihte an hmu apiang an zawt ni tur a ni, an zawt chawt chawt zel mai a ni. Amaherawh chu mipui lah khan a ngaihna an hre vak lo ni tur a ni a, Zawhna pawimawh tak a nia, a zawktu in a hriat chak awm teh lul le, a ngaihna hre vak lo. Jerusalem vela mipuite dinhmunah chuan an ngaihtuahna atangin han chhuidawm sak ta ila. Khawi anga Juda te lo lo piang chu tia an hua piang mai hre chak leh hmu chak ten an han zawh khan an hre lo a ngaihna an hre si lo a. A mipui lam rilru zawkah chuan Khawchhak mifing te hian Lal Heroda a hun laia roreltu an chunga khauh tak mai leh thunei taka hrawma taka roreltu kha amainah te kalin thil chiang tak, thil chiang kuang an la hmasa ang a, an hria ang a, chung ang in atang chuan lo kalin lo let chhuak lehin Lal Heroda Lal Isua hi a lo piang a ni tih hi anmahni khawchhak mifing te hian an hre zawk a ni ang a tih ngaihtuahna te pawh An nei hial a ni awm e, chutiang tak chuan zawn a ni si, chhan mai dawn a chhan hlei thei si lo. A zawttute hriat chak si an zawh te pawhin khati lai hun khan an hre chak a ni, an hriat chak chhan kha kan hria. Tichuan, khawchhak mifingte hi Jerusalem-ah hian Zirpite an sawi leh ka hre chiah lo a, engchin nge an chang tih hi an chang rei nge chang rei lo, amaherawh chu an zawhna hian Kha Jerusalem khawpui kha a luah khat leh viau a ni. Khatih laia Lal Heroda hriahreh awm lo tur taka ngaih pawh in a lo hria a, in a lo thleng ta a. Lal Heroda'n Lal Isua pian thu a lo hriat a, a nua thil lo thleng leh chibai bul rat thlak an pek dan zawng zawng pawh zan hian sawi thlen ka tum that lo va, kan hriat tawh sang hian kan ngaihtuahna in lo chhui zui ta sela. Heroda meng a lo thleng ta kha a buaithlak leh nuai chu a ni. Bible thuak pawh kan hmu a, chibai bunra kha pek tuma chhuak ta kha Lal Herodan a lo hriat ve vang chu a ni phawt mai. Nimahsela, an zawh mipuite khan Lal Isua lo piang a ni tih khawiah nge pian tih kha ka tih lai khan Heroda khan lo hriat a tiang khan lian takin hma lo la ve bawk mahse mipuite chuan Chutiang tak chuan a hre chiah lo a ni awm e, chhan an a vak an hre lo a nih hmel a ni. Tichuan, Heroda tan chuan engel tham a lo ni ta a. He Lal Heroda hi nia a chanchinah leh a hnua hmalak dan kan ngaihtuah hian ani tan chuan engel awm leh buaipui awm a ni tih kha a lang reng mai a. Mahni ai ropuitu ngaithei lotu, mahni ai laltu ngaithei lotu, mahni ai lal leh thil thei leh ropui zawk an awm dawn phawt chuan he lal hian mahni fate hial pawh tih lung pawi ti lotu a kha a ni. Chutiang ang mi tan chuan a beng lo thleng a nih si chuan enghelh tur a ni phawt mai. Ngawih mai mai na chi chu ni lo a ni. Zanah hian keini lo hian Lal Heroda a Lal Isua lo piang dawn a, engang takin nge kan rilruin a buaipui, engang takin nge ngaihven loh chi pawh a ni lo bawk a ni. Bible thianghlimah khan kan hmu a. Lal Heroda chu a hriat ve leh mang ang ta a, Jerusalem vela mi zawng zawng pawh an mang ang ve a ti a ni. Lal Isua Krista a lo piang a, a hun lai lal thil ti thei tak a mang ang a, a vela mipuite la roreltu pawh ni lo, Jerusalem leh a khua a mite mang ang ve bawk lai hi zan hian ka ngaihtuahna a inbuatsaih lai pawha thil awm a ni. Lal a mang ang a, mipui an mang ang ve a, pian an chak a, mang ang ve ve kha eng nge an insum leh nge tih tur hi lai tak kha zan hian ka thiam lo viau na ka ngaihtuahna awm han sawi chhuah ka duh lai chu a ni. Anmahni chhan chhuak tu tur Jerusalem vel a mi Juda ho te A lo piang ta ni hian an ngai a, an beisei chu a takin a lo thleng ta ni a ngaiin Juda mipuite an mang ang ve a ni, an mang an chhan a ni. Tichuan, heti taka an mang an chhan, an mang an an mang an chhan lai hi tawi te tein an sawi thuak thuak an duh a. He ram sawrkar hnuaiah heti lai hian Juda hote an awm a ni tih kan hria a, heti lai hian chhanchhuaktu, chhandamtu tur an beiseina pawh Bible-ah kan hmu a nasa em em a ni tih kan hria. Chumi avang chuan khawiah nge Juda te lal lo piang chu ti a, khawchhak mifing te an zawh pawh khan Hetiang si lo hian duh si laiah khan an mang ang a, an buai a, anmahni chhanchhuak tu tur an beisei em em lai a kha tiang ang an han zawk thut mai a kha an mang ang an mang ang a ni. Chulai chu a ni. Zanah hian kei ni ve ta ila, he zawhna hi a chhang theitu nia chak awm khawp ang. Mang ve bawk si tan chuan a chhanchhuahna leh an thawvenna tur hre theitu ni tura kha hriat a chak lo ngawtin a rinawm a ni. Tin, chuti lai chuan a ti laia Rom sawrkar awm ta vang hian Juda-hote sakhaw lamah anmahni sakhua hlimna an hmu chhuak zo lo. Hlimna tuina a kam chat a ni an ti. Zara hian ni ve ta ila, engang takin nge kan sakhua leh kan rawngbawlna kan Kristianna ah hian hlimna tuina hi awm lo se kam chat ta hlawk sela, beiseitu dang awm ta lo sela, engang rilru nge kan hmu ta maw tih kha Zara hian kan ngaihtuahna in lo chhui dawn ve ta sela. Tin, mite an sakhua nun thlamuanna an hmu zo lo a ni. Heti lai hian an mang anga an vei lo a, an hrehawm a ni. Pathian tel lo chuan hlimna thleng zo dawnin Juda ho hian an hre bawk lo a ni. A dik khawp mai a, nimahsela Rom sawrkar hnuaiah, roreltu phauh tak hnuaiah an hmasa si a, Pathian tel lo chuan inna thleng zo dawn min hre bawk si lo va. Chuti lai Jerusalem a khawchhak mifing ten hawi anga Juda te lal lo piang chu tia an han zawk chawp mai lai kha an ni tan chuan chhan chak awm ang. Pathian tel lo a nun hlimna tur leh khawchhuahna tur awm si lo lai ni an hriat laia an sakhua leh Thil dangah lim na hmu chhuak zo dawn a, a inhriat loh laia nun hriam an awm laia khawi anga Juda te lal lo piang chu hi a zawhna chhan chu thil chak awm tak tur a ni. Juda ho tan chuan anmahni awptu Rom sawrkar lian tak leh thil ti thei tak leh chak tak leh thal thei tur chuan an te lu a ni an ti. Eng tak a ni, anmahni chak hnawt chuan beisei a bo a. An che thei lo a ni. Chutianga nupui hal a awm lai chuan chhandamtu Bethlehem-ah a lo piang a, a lo nalh siin khawchhak mihringte a pian thu a puang a ni. Khawchhak lama arsi kan hmu a, amah chibai bawk turin kan kal dawn a ni tih chiang takin hriatna anmahni ah an lo nei ta a ni. Zana hian khang kha kan hriat tawh ni mahsela kan sawi lan duah duh na chhan chu, Lalthar chibai buk turin keini pawh kan kal mek a ni. Khawchhak mifingte arsi na hriat tir a an hruai a, he tura an ngaihten zawt a an hre chhuak zo si lo. He lo tura ngaihten an lo hria a buai rak chhuak ta. Lalthar chibai buk turin keini pawh kan kal mek a, keimahni hian a chiang em tih lai hi ka ngaihtuahna a awm khawp mai. Tumah insawisak theih chu a ni lo va. Keimahni an hriat chiang em? Kawng kan bo mai em tih lai hi zana hi kan zawhna pakhat kan thu atangin lo ni sila. Tichuan kan inbuatsaih dan te hi mihring lamah leh tisa lamah lal thar lo piang tur nen hian A inmil thei nge maw tih te pawh hi zan hian kan inzawn tur lo ni leh ta sela kan chiang em? Herodang hian hre ve si, hriat chak si a lo la pawm thei si lo. Mihring lama rei lo te tawp leh mai tur, bo leh mai tur inbuatsaihna chibai buk tura kal mek kan ni ang tih hi kei ka hlauhthawn khawp mai zanah hian mihring lam tawp leh mai tur tihlum thei tura inbuatsaih zanah hian Lal Herodanga thil ti thei a hun lai nausen tam tak rawt thei tu tur kan ni chiah lo mai thei. Amaherawhchu chu Lal thar lo piang tur tihlum thei Kan ni tih lai hi mahni an zawt kai la, kan kalpui thei em, kan bo mai em? Mahnia tleirawl ho zing kan siam deuh khan ngam taka dai ve pawp pawp chi a ni lem vak lo. Tih tak zet leh thinlung thar nen inbuatsaih a kal na chi a ni tih Zion Kohhran ho ten lo hre thar leh tai la kan duh a. Heti lai hian Juda te rilru leh ngaihtuahna ah chuan An chunga roreltu khauh tak mai la ler ta Amani tih pawh kan hria a, chhanchhuaktu an awm ang hian Zanai Kohhran hote leh thalai Krismas hmang tura inbuatsaih mek te hi eng in nge min khua eng in nge min dal ti inbuatsaih chunga inkheuhawn nachang hre chungin kan inbuatsaihna kan kalkawngah hian ke kan pek thiam a pawimawh khawp mai a, kan mamawh Isua a ni. Tih hre chiang lo hian thlalak hian chibai buk turin kan mihring lam chin a tawk leh mai tura phut a nen hian kan lo kal ve map map ang tih te hi a lo awm khawp mai. Chu chu mahni inrawn chungin phel dat chungin kan ngaihtuahna hmang ta ila, zawhna zawh tlak a pianna hria, a lo pian chhan hria leh A rawn thlen chhan hretu, zawhna zawh tlak chhang theitu nih a pawimawh khawp mai. Beram puten Isua, Aw, Lal Isua lo piang a, beram pute hmun la tak tak atangin an beram ven lai leh an laklawh thil pawh ngaihtuah lovin, an rengrual te ngaihsak thei lovin, an hriat chin atangin thil dang anmahni lawk te leh A lo bei ve tlak tlakna pawh ngaihtuah thei lovin an kal a, Isua nen thleng a ni Lal Isua vangin. Khawchhak mifing te pawh Lal Isua vangin Bethlehem hmun tlawmah an thleng a ni tih zara hian hmu thar leh ta ila. Kan zalenna tur, kan khawvenna tur a ni. Zara hian tan ruam ata awm mek tan pawh min hruai chhuak tu tur a ni tih Lal Tharropianga hi thinlung a kan lal tir tih ni ah chuan kan zalen hlawm a, a lal ramah hlim takin kohhran ho te kan awm thei ang tih Zara hian a tharin hre leh tai la kan duh a. Tichuan a tawp ber atana kan sawi duh chu Kan inbuatsaih lai ka rilru la awm zung zung laiah hian han zia ve mai thei atana ka rilrua thil a lo awm ve awm a, han sawi lan hram ka duh a, mihring deuh pawh a ni mai thei, amah rawn sawi lan ka duh hram a. Zara hian ka ngaihtuahna atang chuan hlim takin lawm i zai ang, Lal thar piang ti auin ka nei kan in Krismas ni sela, Lawmin kai khawi var ang ti tu te ka ngaihtuah a zanah hian lehlamah hian samtuak var ve ve vua an hla avanga var ve lam vai vat vat tu te ka mitthla mi hlim tak pawn a rawn lang chhuak a, kan zan piang mai a smart tak a rawn inchei a, midang an lam ve lo pawh a rawn lam chhuak thin, ka rawngbawltu kal hmasa te kan tualpa te ka ngaihtuah a. Ka inbuatsaih lai pawhin ka rilru ka thinlung chhungril tak chu a lungchhiar tak phial a. Chutih lai chuan tapchhakah kan thu a, phone atangin thenkhat ten an rawn toss a. Chutiang rilru ka ngaihtuah ka neih lai tak chuan a taka kan tual upa te vai vat vat lai hmel te kan hmu a. Zanah hian Christmas kan hmang a, a hun kan thleng dawn mek a, kan inbuatsaih mek a. Mihring lam chuan kal ta te, kan nu kan pa te, kan pasal te, kan nupui te, kan rawngbawltu inchhuanawm tak tak te a ngaihtuah a, khua har a ni. Amar kan zama mai hian tin an inhnuai thu te tan pawh Krismas hmang tura kan kalphungah hian lungngaih ni leh kan tah ni te thil lam avangin nung lam thil avang leh Pathian remruatna avangin lo awm thin mahsela zanah hian Krismas avanga kan hlim chhan tur leh kan lawm tur tak Lal Isua nia kan lawmna tur pawh Lal Isua a ni. Tin chutih lai chuan mi tam takin Sawichhiatna pawh ni lem lovin, Krismas a lo thlang a nu leh pa tam tak tan chuan lungngaihna ni leh lungngaih hun tiin an sawi ve fo thin. Lai te pawhin rilruin a ngaihtuah chhuak a, lehlam zawng ngaihtuah chuan a thil thar chinah a pheikhawk thar te, a eitur var tur te, a boruak saheuh sahal vel chin a thlir chuan chu chu ngaihtuah tu tan chuan thil ni awm pawh a ni e. Chumi chin thleng tan phei chuan Phurrit phur a tawk vel chauh kawng laka bo na mai te pawh a ni thei awm e. Ama erawh chu chu zawng zawng chu dah bawkin hian a luchhunna leh khawr mang ang ti tan pawh kan lawmtu leh kan lawmna tur chu Lal Isua a ni. Zah hian kan zah hian kan lo pum khawm a te leh lian te khawsak thuah pawh kan inang chiah lo a ni. Mi nei a nei ve lo vanga thawmhnaw a nei that ve lo vanga lo lungai te kan awm em maw? Zu leh pa nuam a man tur nei ve lo vanga lo lungai te kan awm em? Chutiang avanga inkhaitu Kohhran ho zingah kan lo awm a nih chuan inngaihtuah tha ila, kan lo tur leh kan lawmna tur chu Lal Isua Krista a ni. Chung zawng zawng min ngaihsaktu turin vawilah hian A tir atangin hmun tlawm a thlang a, Musi tawp a thlang a, hmun tlawm a thlang a. Chumi chu thatu chuan chibai puktu mi hrang mi hrang hrang te pawhin chu hmun chu zanah hian an thleng rawk rawk in Kawrano te zanah hian tharin inbuatsaih leh la tih kha kan sawi duh a ni. Chu chu kan sawi tih tawk ni sila, Lalpan kan za tan thu ngawin sawm sawi rawh se. Amen. Pathian chawimawi nan hla number 150 na khawvelah hian lal tam tak an lo piang ta a, mahse Lal Krista hi la piang ngai lo. Number 150 na hi Pathian chawimawi nan kan hmu.